Aveti vaizira PC ang daw ni in lelung mo na at silang chi kha aniya goa lamah chuan omtumin nun bultran thatle atuma goa lam chu pan ngalin goa hi hmuhnawm le mi chi hrang hrang chenna ani bok meiche pakhat sarai lo lang ve in ani zong zong achana goa lamah chuan nun bultran thatum ve in goa lam chu apana nula mel thale hleitling party ngai na tak ani ve bok ngai zong nei chi alo ma se nula mel thatak ani awangin adu ani pot chuan bialpa tur chu awan lo ve hle aveita chu party na hmuna kalin sarai nen chuan anin tonga sarai chu mel tha ati in apian la atok tiu teu sia an pahnih chuan in en rengin halmawi chi hrang hrang an hala chutia nuam ti taka nom lai chuan rihlo nena party ngai theilo police ron lang thutin aveita chuan a bite atinung ngal vata sarai chu ron chuang ve in an pahnih chuan an tlan chengala police lampo chuan zui lovin aveita le sarai chu mundanga kalin am party le a meiche pakhat in zuar thin jesi chuan damdoi lo pe in aveita tepo an kai nuam viu maya sarai nen chuan lim taka hun mangin tuipui kama chuan an lenga am pani chuan tui chengin nuam an tia aveita le sarai chu in stratutin hun an mangdun ta ani atuk zinga chuan sarai chu mataka athova aveita po chu ron tho ve ngalin sarai chuan hosan antuma aveita chuan adu thu hrilin sarai chuan bin hmangai tak chuan min ron zong chuak ro o ti in an hrila sarai chuan hosan ta ani aveita chuan sarai chu zong chuakin hun hlimom tak an hmang duhna Nitin in hmuthinin an nun chu len le in lem ani maya aveit chuan adu thu hrilin sarai po chuan adu thu in achanga hun hlimom tak hmang dunin anin kara chuan hmangai na alo pianga sarai chu du ve hle in hmulovin rei tak an thei to lova an pahnih chuan anin hmu apianga in stratut je in aveit po alo zei khop mai party na hmuna chuan jesi kha thiana an siama jesi ipon sarai te thian dun chu ngai na hle in ni khat chu jesi a odi pallo maya aveit le sarai chuan damdo in a hruain jesi chu an chan hima jesi ipo lom ve hle in anun dan chu tha ati big lova a khovel man mek chu boral na mai ani thu soin jesi ipon anun chu aning ve hle sarai chuan a bialpa hnena chuan goa anun dan chu tha ati lo thu hrilin nun phungpa ngaya nun ve mai chu thaberin a hria a anun thalo ban sana nun tharman adu thu hrilin aveit po chuan alo rem ti a sarai nen chuan in hmangai taka hmalam pan zel tumin khopui chua san ero an tum chuang lo aveit chuan sarai chu hmun pakhata hruain nupuya asoma mi omlo na hmuna chuan an pahnih style in nein aveit le sarai chu nupa ang chi in an khosa to a tu hriat pui lovin nupa a anin siama sarai po hlim ve hle in aveita chunga chuan alung oi hli a hli ani bermai sarai le aveita chu cheng dunin nupang che in an khosa a zan khat chu party na hmuna kal le in aveit chu alam na savio maya sarai chuan aveita chu ron panin afa apai thu an hrila aveit chuan ho huna kan soidon ti a changin sarai nau pai chu angai serious vak lo ni in alang am party na hmuna chuan meiche pakhat vani chuan apa khol changin apa hi police ani a an mi chui lai ten an en thak thu a fanu churan hrilin a omna hmun an zota vani chuan hrilin apa te chu an ron thleng ngala an zani chuan ruilo tol thin ho chu man a ron tuma ruilo manga sumdong thin ho chuan a fanu chu in phen na lo mangin an boi view maya silai chu puakin ruilo manga sumdong thin ho le police ho chu anin kapa silai muleng kara chuan vani chu misol ho chuan ka fu in apa anjali a chuan a boi pui ngal vata a fanu chu dom hlumin anjali chuan ruilo manga sumdong thin ho chu a hoso bor ani bermai
sarai chuan nawa pai mek thu ave chu hrilin an omzel dan tur an zota ave chuan pani ala in peilo thu hrilin sarai chu kalsan mai aril ruka bialnu arai taka chuan sarai amangai na chu kiam ve zelin ave chuan pani ala in peilo thu an hrila sarai chu mani te chawa harsana ma chon turin ave chuan akalsana khopui chu chuasanin a unaw pa chena lam apanta ani ave chuan a unaw pa chu hmu in sarai ne nanin kar boruak vel chu an hrila sarai in afa apai thu hrilin ave chuan pani ala in peilo thu an hrila a unaw pa chuan i bialnu ber arai to chuan mo phurna ilak ve angaya i follow piang tur tan chuan patha ber ni tumla ti chuan keima ang chi hian chung ko hlim tak idin dona lawm i mo phurna ilak lo chuan i hun top alo thleng huna mani in thiam lo na nen hun i mang dona sin ti in an hrila ave ta chuan a unaw pa thuron chu lo pomin sarai bulakir le chu atumta ani Police Inspector Michael chu jima kalin a in soizoya a thian te chuan meiche pakhat Jesse chanchin chu hrilin rihlo ngai le no chi zuar ani thu an hrila rihlo asum dong thin tem man ruwa a an man thin thu hrilin Jesse chu meiche chelo le it om takani thu an hrila Michael chuan dor chin tum ve in Jesse hi sarai te thian nu kha ani pok Michael hi mi padang lam tak ni in bialnu teresai aneya kumtling lova sex amana wang chuan mi pat mei chiana lama rap thak viewin a bialnu chu stratut antuma teresai chuan inupui kani huna o tia tangtlatin Michael chuan atilui du big lova a thian ten an soi Jesse kha mutumin no chi zuar laka in hri thak mai chu a hre big lo Jesse chu sarai nen khan in komsun zom zelin Jesse chu anun ngaya alet le a kotlera in zuarin a ina chuan Michael kha aron kala sarai chu Jesse emoti in dor antuma sarai chuan lo du lovin Michael chuan tharum manga stratut antuma chutia anin bo boilai chuan ave takha goaron thleng to in sarai te omna kong khar chu aron kika thom a hriata wang chuan in chung alun ngal vatin Michael le abialnu chu a hmuwa Michael nen chuan in sual boi ngalin aveta chu a zeilo viu maya Michael chu ne lovin an boilai chuan sarai khan Michael chu aron chututa ani Michael chu a har thei mailo awang chuan sarai chuan police lam chu a khol ngal vata thil thlen daneng kim police ne na hril adu thu soin Michael hi police ani le ni lo an threlova engpo achunga thleng don se sarai hian tuar a hre big lo police lam chu ron thlengin sarai le aveta chu an man ngala police lam chu an phur chuak ngalin aveta chuan a bialnu sarai chu ngai dam dilin pani a in pei to thu an hrila sarai po chuan lo ngai damin chung ko din an tum to bok lei an zolai chuan police lamin an motor chu din tirin sarai le aveta chu an soi sahrepa Michael kha ron lang le in anaute ho hne na chuan aveta chu soi saturin thu an pe a sarai chu angonga damdoi chak tak manga chiwin a thi nge an ringa sarai chu a thi anga in tuya chuan an pai tha a ave chuan a bialnu chu chan theilovin Michael chuan jela akhung ta ani Michael chuan a bialnu teresai chu nupuya nein sarai te awangin hreom ti na pakhat ma anei lova police ani mio wangin a thiam lowa po thiam changin hlim takin hun an hmang chowa aveta chu jela khung makin a thin arim ema Michael le a thian te laka chuan phubalak ve ngei tumin jela chuan asa asiama in sualeng kim zirin kumngala jel atan nu chuan aron chuak le ta ani anjali apon anha chu thataka thok ve zelin a fanu thina awang chuan rilo manga sumdong ho chu a ho ema mi po man thadu to lovin rilo le akai noya filim lo ho chu a silai mangin ada thamak mak mai
an zale chu aveit khan ron kholin tual thana chungchang aron soipuya afanu thina chana hriat thu hrilin an zale chuan alo betra pe vak lova iron khol suala niang tia changin aveida chu enga ma alo ngai lo bok mai kalapot chuan nuam takin a hun a hmang ve zela anu puitam pasal thatak ni in chung kwa adina sarai te chunga thilten om tak ati hnuwa po in thiam lo na pakhat ma anei lo zankhatchu anupui teresa in a uire san trinti hrechuakin anupui chuan a kham khop lova michael anen chuan in hau buain michael chuan thren alatum big lova chutia anin hnial lai chuan michael chu anauten an duty na hmun atangin an ron khola an naute zinga pakhat chu a ruang an chhar thu ron hrilin michael chuan ruang an chhar na hmun chu rang takin apan ngal bok ruang an sarna hmun chu thlengin an zali apo alo om to a michael anaute zinga mi ruang an chhara wang chuan an zali a chuan phubalak na ani arin thu an hrila michael chuan rin hlel tur pakhat ma hrelovin a veita chungchang kha alo theih ngil to a veit chuan phubaron la in michael le anaute chu amalte teya da that atum bok police station lama chuan damdoi hmanga sumdong thin pakhat anjali a chuan manin michaelan an michiu hlumna damdoi a leina kha ania anjali a chuan dopin rilo hmanga asum don dan chu dop chu atuma michael a chuan a thlawang lo havin anjali nen chuan an boi pha a inspector anjali a hian michael ani na dik tak la hrechuak lovin thu dikhai lan atum ve bok aveita chuan anjali a chu ron khole in anaute chuan aveita number chu anlo chui ngal vata a omna hmun chu hria in michael ate ho nen an kal ngal vata aveita chuan michael naw pakhat lo beile in a soi sa hrepa michael naw chu thatin police an ron thleng ve ngala police ho chuan aveita chu ron hmuhman lovin atlam bo mana michael naute an thi tak zela chuan anjali chuan tual thatu chu theitop chu in a chuya michael anaute thatu chu aveita ani ti hrechuakin aveita chuan ama an hriat theinan nutchi alo neya anjali a chuan thu dikhai lan nge atum ve bok aveita chu tual thatu ani michaelan a hriat taka chuan a om dan ti danglamin rilru lama harsan nei ang chuan a oma anjali a chuan vahola hadam rotia hrilin anjali a chuan michaela om dan danglam ta chu a ring hlel vio maya michaela thuru khi a hriat lawa wangin aveita chu man nge atum bok aveita chuan sarai thina a innam noi ho chu chui zelin michaela lamtang te chu amalte te in ada thra a beiron tok thin ma se jelama a inzirna sat ema wang chuan ading changzoka tang ve zelin aveit chu milau om taka a chuak to a michaela naute chu da tha zelin police lam chuan an man thei si lova aveita awangin an khopui chu a buai zauta ani permai michael chuan jesse car hrechuakin aveita nen an om dun don ti a hria a jesse ina chuan vakalin aveita ruah manna zongjong chu ati chiat sak veka michael chuan aveita phubalak tumna chu mimal taka la in aveit nen chuan in tha tumin anin zong ton ta ani aveit chuan michael anaute chu da travekin inspector anjali hnena chuan a impe a anjali chuan manin station lama chuan an hruaya anjali chuan a impek na chan hrelovin aveit hian thup anei a ringa aveit chu dop thin ma se aveitan engma a soidu lawa wang chuan a thin rim thin hle michael chuan aveita an manti hria in station aron pan ve ngala aveita chu indop na ruma konfalin michael chuan camera le trongai thlakna ati top veka michael chuan no pangte ani lai atanga rilru lama harsana anei thu hrilin a thian nu jesse po atha ma apong sual thu an hrila aveita chu thinrim thutin michael chu abe ngal vata police ho chu ron tlan lutin an ron thel man ram ani
Michael chuan anjali chu ti puin a veita hi mihlau tak ani awangin station pon ma kan da thamai turani jela tanga ron chuak ani chuan kan tan ala hlau omang ti in tha mai adu thu an rila anjali chuan makti hle in Michael chu aring to lova tual thattu a veita chu hria chen tumin Michael nena an boina chu chui chuange atum bok Michael chu in a ho in anu pui chuan in thena du thu an rila anu pa chu in how thin rimin Michael chu a thin rim viau maya anu pui chu tha tumin teresai chu atlan chhia Michael chuan zui zelin anu pui chu re hlum an tuma anu pui a bo be lai chuan mi pakhat hian a ngonga ron chiuvin Michael chiu tu chu thito anga an ngai sarai kha ani bok sarai chu tuya Michael khan apaya ni masela a nu jesi khan lo puin sarai nun na chu a chan hima a veida po chu sarai dam thu hrilin jela tanga a chu anu chuan sarai nem phuba an la dun ta ani a veida chu jela injurin sarai pon alo chuak hun chu a ngak ve renga a veida chu jela tanga ron chuakin sarai chuan an chunga poi khoi tu te alo hrevek to a ti chuan a vei nen chuan phuba an la ta ani Anjali chuan a veita chu dopin a veit chuan atul tha chan chu Michael ani thu an rila Michael che dan zong chu hrilin Anjali chu a thin rim viau maya silai met puakin a veita chu a thi nge dam hriat ani to lo Michael a thi taka chuan a ruang chu police lamin an buai pui ngal vata mania che sual anga alana wang chuan inspector Anjali a chuan case chu ati top ngala a veita le sarai chuan fing taka phubala in Michael le anaute chu an da thaveka inspector Anjali khan lo ringin Michael chu an thata sarai le a veita chu mizale ni in Michael laka phuba an lata ani ole video hi like in milo share saklela channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in sum lo sham ang u